Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rom Pathian thu ka chhiar anga ka chhiar zawh hian kan team atanga tuna missionary a awm mek Pu Bradley Lalchhanchhuah sermon hlan turin kan sawm dawn nia. Rom bungruk chang nga chauh hi a thihna anpui amah nen kan kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna anpui pawhin kan inzawm bawk ang. Korin khua mite hian tirhkoh pawl lehkha thawn pakhatna bung 15 chang 55 leh 56 57 thleng hian kan chhiar ange. Aw thihna i hnehna chu khawi ange awm ta. Aw thihna i tur chu khawi ange awm ta. Thihna tur chu sual a ni a, sual thil tih theihna chu dan thu chu a ni a. Nimahsela, kan Lalpa Isua Krista zara hnehna min petu Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. Efesi bung hnih chang ruk chauh hi Krista Isua chuan ama rual ve ka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir ta a. Timothea nen tirhkoh pawl lehkha thawn pahnihna bung khat chang kua atanga chang 12 zo hian i lo chhiar ang. Ani chuan kan thil tiang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a, kohna thianghlimin min ko bawk a. Chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua chuan min pek a ni tawh. Nimahsela, min chhandamtu Krista Isua inlarna avang hian tunah tih lanin a awm ta. Ani chuan thihna chu a ti boralin chanchin thain nunna leh boral theih lohna a ti lang ta. Ka chang duh lai chu, ani chuan thihna chu a ti boralin chanchin thain nunna leh boral theih lohna a ti lang ta. Chu mi chanchin tha thu chu hriattir turin tlangaupuitua leh tirkova leh zirtirtua ruat ka ni. Chuvang chuan ni heng thil pawh hi ka tuar ni. Nimahsela, ka zak lo ve. Ka rina chu ka hria. A hnena ka kawl tir chu, chu mi ni atan chuan a vawng tha thei tih dik takin ka hre bawk a. A thu kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai turin Pu Bradley Lalchhanchhuah i lo sawm ang. Kan sermon te lahin Pathian nen i tawngtai ang. Hallelujah! Min khawngaih tu Lalpa, zanin a i kohhran ho te, khawchhe hnuaiah i thu a tui hai te, nangmah te ti zat mai min hruai khawm leh avangin lawmthu kan hrilh che a. Amen. Lalpa kan Pathian zaninah hian Hmanraw pawimawh tak khawvelina pek theih ngai loh hmanrua chu i chhuia ruah hnen atangin puang chhuak leh la. Lalpa thil tih leh a, i kohhran hote hnenah tuaipuan chhuah turin i kutah kan rawn hlan a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kan inkhawm chhung zawng ang min tibuai thei leh. Lalpa, Setana tan lak theihna zawng zawng chu Nazareth Isua Krista hmingin kan phuar a. Zaninah hian Lalpa, i thu chu i kohhran hote hnenah i champion tir leh dawn avangin lawm thu kan hrilh che a ni. Zaninah kan inkhawm i kutah kan lan a, a tawp thlenga min hruai turin tho leh Lal Isua Krista hmingin kan rawn inlan e. Amen. Le zaninah hian kan thupui atan chuan tho leh nun tih sawi kan tum a ni. A tho leh nun lai sawi ka tum avangin Isua thaw lehna chanchin lampang erawh chu Kristian kan ni a, Hria a, ring sa kan ni a. Isua a thawh leh loh chuan tho leh nun pawh a awm thei lo va. Chuvang chuan a tho leh nge ni tih hrechiangtu kalkhawm kan ni a. Kha lam a thawh leh zia Easter Sunday a an sawi ang kha rawn hrut vak rih ka tum lo va. Chu tho leh a chu. Chu tho leh a nun zawka chu eng nge ni tih kha zaninah hian sawi ka tum lam zawk a ni. Tih kha kan sawi hmasa a ni. Tho leh nun chu enge ni kan tih chuan Lal Isua Krista a thih hma nun ni lo, a thih a a tho leh nuna zawk kha ka sawi tum chu a ni a. A thih hma nunah kha chuan thihna in a chungah thu a nei thei a, lungngaihna in a tibuai thei a. A thlan pawh thisen tiakin a far a, chutiang chuan chi hrang hrang natna in a tibuai thei a, manganna in a tibuai thei a ni. Amaherawh chu a thih a a thawh leh hnuah erawh chuan a thih hma zawng a tibuaitu kha a thawh leh san ta a, tho leh nunah kha chuan, Lal Isua dam laia natna te, hlauhna te, thlaphanna tena a khawih theih zawng zawnga kha thlanah phum bo va. Natna te, hlauhna te ina a khawih theih tawh loh khan Pa in a khai tho ta a. Natna te, hlauhna te, lungngaihna te ina a khawih theih tawh loh lai taka kha tho leh nun chu ni ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu lai taka chu tho leh nun kan tih lai tak chu. A lo ni ta a ni. Chu tho leh nuna chu kan ram Kristian hi Lal Isua thih hma Kristian ni awm tak kan ni a. A thawh leh a thlan thim leh lungngaihna zawng zawng a hnehsak leh chu hnehtu nun neitu Kristian kan ang lo a tam zawk hi. Thlan thimina a la thu neih, a la thunun theih chin Kristian, lungngaihna ina a la thunuai theih chin Kristian hi a tam ber kan ni a, thawhlehna Kristian an tam lo. Chu chu a mak khawp mai, thawhleh nu Kristian kan tam lo va. Thihna thawh leh hma zawng, thihna chin chiah Kristian hi a tam ber kan ni awm e. A chhan chu ti hian han sawi ta ila, ringtu tam tak ka hriat te hi chu Lal Isua thawh leh nu Kristian hi an ang lo ka ti em em mai a. Kan nuna hi harsatna te lungngaihna te kan han tawh hma, Malsawmna te kan dawn chuan Kristian tha ber ber kan ang a, buaina em em kan neih loh chuan vankai nun neih hi kan ang em em a ni. Tho leh nun Krista nei hi kan ang tlangin ka hria a, chhungkua buaina te harsatna te kan tawh lem loh chuan tho leh nun nei hi kan ang khawp mai. Mahse harsatna chhe te kan han tawk a. Harsatna khan min thunun ta em em mai a. Harsatna kan tawh hma leh kan tawh hnunun inthlau lutuk te, tin thenkhat phei te chu an fate a harsatna an tawk a, zirna ah te, mualphona ten han tawk a, indawm kun ta ngawih ngawih mai. Lal Isua chanchin pawh a sawi a sawi tha peih tawh lo. Nun ngui tang rawih rawih mai hi ka tawng teuh a ni. Tin a dawt leh chuan thihna kan han tawk a, piang thar lo chah zat chiah mai chak. Lungphu thleng thleng ina hei hrisel lo hi chu thuhranah ka dah a. Lungphu thleng thleng ina a tih buai Kristian kan tam lutuk mai thei. Kan in en a ngai a. Ka sermon lo ngaithlai min lo hrethiam se record a nia. Tak tak a nih loh chuan thuhran a nia, an sawi ka hriat a nia, an sawi ka ti chauh a nia, a ni ka ti lo a ni. Lady Diana a thih khan Mother Teresa in a lo hre ve a, a shock lutuk a, a lungphu a chawl a, a thi a ni tih kha a lar ti ro kha Mother Teresa a thih tum khan kha kha tak tak a nih chuan kei chuan Mother Teresa hi sakhuana leh thatna a Kohhran ram lak tum chauhah ka ngai ang. Kan ti tawh tawlh tawlh mai teh ang ti mai ang. Sakhuana thatna hmang chauhah ram lak tumah ka ngai ang. Ka ngai ka la ti lo a nia, mi sawi ka hriat a nia, engmah a confirm na ka nei lo vangin ka sawi huai ngam lo va. Chu chu a ni. Amah chauh lo pawh Kristian thihna kan han tawk a, ringtu tho leh nun hmel lang miah lo, indawm kun ngawih ngawih mai Kristian kan tam ta em em mai te. Thihna chhungkua ni awm tak mai khuar inah kan han leng a, thi ngawih ngawih mai kan ti teh ang, thi ngawih ngawih mai, hmana lam tuala a hlim lai nun reng a reng kha thihna hmunah lang tawh miah lo, chahna hmunah pawh chu nun chu lang tawh miah lo, Kristian kan tam ta em em mai hi kan nunah hmuh tur a awm tawh lo va, awh tur a awm tawh lo a ni. Lal Isua neitu kan nina tak tak kha hmuh tur a tlem ta em em mai hi a pawi em em mai a ni. Chu chu zan inah hian kan ngaihtuahna lo awm se tih kan sawi lang duh a ni. Ka let zawk dawn a, Pathianin kan chung ngaihmawh lo se, Covid 19 lai te kha Tho leh nun thihna in a neh loh, hri pawhin a ngam loh, hri reng rengin i puan in a hnaih lovang tih te kha kan hmang ngam tawh lo. Kan hmang ngam miah lo a nia. Hri reng rengin i puan in a hnaih lovang tih Bible Pathian thu kha a chuai rawih rawih mai a ni. Lal Isua'n thihna a hneh tih te kha an sawi tha ngam tawh lo reng reng a tam zawk chuan fin a ngai kan ti a, a inti fing fing kha a himna turah kan ngai deuh emaw tih mai tur kha kan ni tawh a ni. Chuvang chuan kan nun han en let hian khawvel hnehtu Kristian kan tlem tawh a ni. Johana lehkha thawn Pakhatna bunga changlia Pathian hrin tawh phawt chuan khawvel a ngam zel si. Hei hi a ni khawvel hneh a ngamna chu kan rinna hi. Pathian vakin awm rawh se. Thawh lehna apiang lei lama thil tih that a van kai tum chawk chawk ni lo. Kan thil tih te ang ni lo, kan thil tih ai nasa a tho neh nun a pek te chuan khawvel hi an ngam a ni. Lalpa kan rawh se. Chu nun taka chu a ni zat inah hian min pek ni. A ti hian sawi ila, hei vang tak hian tho leh nuna hi kan ram hian kan neih a ngai tulh tawlh. Thenkhat chu hausakna ten a ngam lutuk an nun neih hi. Tihian han sawi leh ta ila a tha awm e. Mi tam tak chuan KTP a ka inhmang ro vek te hian tia an inhman ro vek chuan nun tak an nei lo tih a ni mai. Heng te hi tawngkam dik lo a ni a. I Hlimenah sawn Pu Mamawia a awm a, a tawngkam ka duh em em mai chu. Chanvawin a ei dak theih loh ka ni e ti mai a, a pui hi ka ti khawp mai a, chanvawin a ei ro theih loh ka ni hi a ti mai a, tiang chuan chu chu aw chu ti chiah pawn a ni lo, engtin nge sawi an tih kha KTP active a nia, chutah chuan an hotupa ber a nia, a hruaitu a nia a sawi chu. KTP in a ei dak thei lo, a ei ro thei lo kha ni, a ti zawk a mi kha? Aw, a ti zawk a ni. Leh ka lo hre sual deuh a ni. Tiang chuan i a mak em em mai chu ti hian han ti ta ila, thenkhat chu malsawmna an dawng a, Pathian an theihnghilh daih a, eng nun mah an nei lo. Harsatna hnuaia Lalpa au ṭek ṭek, an harsatna chinfelna atana Pathian bel mai mai nun nei lo hi a tam a ni. Nun nei tawh ngat chu thihna in min then lo vang, ṭan in min then lo vang, lalna te, thuneihna te, thil awmsa te, thil lo la awm tur te pawhin kan Lalpa Isua Krista hmangaihna ata hi min then lo vang a ti. Hausakna nen kan khai khin a, hausakna pawhin a a tih a el phak lo, a khai khin phak lo. Hausakna pawh ngamtu tho leh nun hi min pe zawk a ni. Lalpa hre rawh se. Chu nun thil ti thei chu kan nun a ni. Kan nun hian thil a ti thei lo em em a. Setana hian kan nunah thil a ti thei lutuk. Malsawmna te hian thil a ti thei lutuk. Retheihna hian thil a ti thei bawk a. Mi sawichhiatna pawhin thil a ti thei em em a. Isua thawh lehnaah khan natna in thil a ti thei tawh lo va, sawichhiatna in thil a ti thei tawh lo va, Pathian thil tih theihna hlawma kaihthawh a ni. Lalpa fak ram rawh se. Pathian thil tih theihna hlawm tho leh nun hmang khan Isua kha kaihthawh a ni. Han inchik ve vang vang rawh, i nunah hian Isua nge tho leh nunin nge thil ti thei retheihna in? Isua tho leh nunin nge i nunah thil ti thei tlakchhamna in? Tlakchhamna te hian a control che a, i thlarau lam nun a ti chau a nih chuan nun tak in a nei lo a ni. Ka tawp zan a nia. A tawp zan te chuanin mam deuh te pawh a han tawp awm a nia. Mahse tho leh nun aia mam hi kei chu ka hre lo a ni. Khawvel hi ka duhsak ber chu nun hi an nei em tih hi a ni. An nun an hmu, an pastor Field Secretary a nih lai a an Pastor Mizoram a rawn chawng chhuak a, a awmna kohhranah vawi hnih min sawm. A chhan chu engvang nge? Ka team member missionary a kal ngunah khan kha Pastor nen khan ka inhre lo a, hming ka sawi lovang. Nakumah hian Min rawn sawm kem tura min rawn sawm tumin programme a lo khah tawh avangin kan kem thei lo. Tichuan, kum dang leh ah turin min la rawn hauh leh a ni. Ka lawm ve khawp mai, eng avang nge tih chuan vawinia hian Harsatna teina an nuna thil ti thei lutuk, buaina te leh tlakchhamna teina thil ti thei lutuk nun hi chuan tho leh nun Krista hi an lo kawl tak tak lo va, tho leh nun kan kawl leh kawl loh chu kan tlakchham hunah a lang ang. Malsawmna kan dawn hunah a lang ang. Malsawmtu ai tho leh nun hi kan duh zawk. Lalpa ka rawh se. Lei malsawmna lek lek kum 80 bak kan dampui dawn lo. Ho lutuk he tei chu e concrete building tih vel car tih vel mai mai tei chuan in anni hian kum za pawh lo daih se ka lei nun neih hian a daih dawn lo va chatuan daih tho leh nun min pe ta zawk a ni. Chu chu zaninah hian hei kan ngaihtuah pawimawh hle mai a mi tam tak nunah chuan Mi an khum te hian thil a ti thei em em a, min min an khum tawh chuan kan nun hi chau bawih bawih mai a tha lai rual a pawh a ni. Chuvang chuan kan nunah hian tho leh nun thil ti thei tunah khan Pi Lalruali hla kan sa zo chiah a, hneh theih loh nun ka nei tih kha maw? Hneh theih loh nun ka nei a ti a, engmah in a hneh theih lova kha kha nuna kha ih kan Tantir lamah kan sak kha zan inah. Chuvang chuan zan inah hian eng nun ber hi nge ka lo neih le, kei a nun neih ve hi le. John Wesley-a chuan ka sakhua chu khawnawm lai sakhua chauh a ni a ti a, chumi awmzia chu kan chhungkaw boruak a that lai te ah hlim nun chauh em ni ka neih? A chhiat hunah tak tak hian tunge ka ni tih hi a rawn lang chiang dawn a ni. Ka pianthar hlim hian ka nun hle hi tuman la hmu thei hek lo, a la rei lo bawk a. Ka fapa hian hriau a dawlh a, team ho nen kan kal khawm a. Hei ultrasound te an ti anga, x-ray te an ti anga, a hriau dawlh kha a tawpna ah an zai dawn a dinna an ti a, damdawiin ah kan awm tawh an ti a, Isua hmingin kan hau ta a ni. I a hriau chu a pum atanga lo chhuak turin thu kan pe a, Lal Isua hmingin mak deuh maiin A inthiar a chhuak a, a va inthiar a, hriau chu tui ek vekin a inthiarna chuan a lo chhuak ta a, zei a ngai leh lo a ni. A pi lawm lutukin min rawn call a, min rawn phone a, an chho a, inthen tawh kan nia, ka inthen hma te chuan ruihhlo tih kan nia ngah mah min ngai hek lo, min han ko ve ta chu Isua vain ka mawi ve ta nih chu, ka insawi mawi chawp pawh ngai tawh lovin Pathian thil tih theihna in lengah min sawm tir a, ka han leng a ni. Tah chuan Pathian duh a ka ti tia ka tui khawp mai a, kan u ni bawk an u ni ve tho hian mi hau ta alawm le. I nu leh pa te i chen ta vek tawh, i ruihhlo avangin rawngbawlin ka chhuak te i tih tih loh tur haw la hna thawk rawh kha mi ti ka hnek chak khawp mai a. Eeh hei te ka pian thar zia hi hrilh vak mai hi ka chak a, ka testimony kha sawi vak mai kha ka chak a ni, ka chian zia kha hrilh ka chak a ni. A chhan chu ka chian zia hrilh ka chak ka tih chhan chu Speaker kan zui ve a, tho leh nun hi kan nun a ni, kan nun thuh ruk a ni tih a sawi a, team hian hallelujah kan pe thup thup thin a, mahse keimah chauh a ka awm hian ka nun hi thuh ruk a ni tih reng reng hi ka feel chuang lo reng reng a, a hu ho hian ka feel a, keimah mi mal a ka awm hian ka inring hlel leh a, keimah tak tak hian ka nun thuh ruk a ni tih hi ka chiang chuang lo va, a hu ho khan ka chiang em em a, keimah mi mal khan ka chiang hlei thei lo va. Zan khat chu ka ka room ah hian ka be thei a, dar hnih thleng vel ka tawngtai a, Lalpa ka nun hi thuh ruk a ni tih min an sawi hi chuan ka amen mai. Mahse Lalpa ka nun hi thuh ruk dap a ni i hnenah hian tih hi ka chiang hlei thei lo. Thlarauin min chhian tir teh. I thuin a min hrilh pawhin ka chiang hlei thei lo a ni, ka pawm hlei thei lo a ti a. Tah tan ka tawngtai ta mak em em mai zan dar hnih velah chuan kan inchhung ka lut a, ka pa in a ni tih hrilh ka ngai miah lova ka chiang ang khian ka nun hi Krista hnenah thu ruk a ni ve tih hi ka chiang ta a ni, Lalpa ka ram rawh se. Chuta tang chuan ka nat pawh hian natna in a khawih theih tawh loh Tho leh nun, Pa kut ding lama awmah khan thuh ruk ka ni tawh a ni tih hi ka chiang a ni. Chuvang chuan ka nat ni ah pawh hei chu hlauthawng mah se, hlauthawng ve lo, nun thuh ruk ka nei a ni tih hi Thlarau Thianghlim zarah ka lo chiang ta a ni. Tichuan, hei hi kan ngaihtuah chhela pawimawh ta chuan, Nek mai kha ka chak a, mahse ngawi ula Pathian ka ni tih hre ro tih hi a lo lang a, ngawi rawh, i testimony i sawi a ngai lo, keima'n ka la sawi ang tih ang hian ka hria a ni, maw i testimony hi i sawi a ngai lo, keima'n ka la sawi ang tih ang hian ka hria a, tichuan ka rilru tete in tun atanga kum thum hnuah chuan i la hre khawp ang mawle ka ti ve ta a ni. Hming ka sawi dawn lo va, kum thum pawh a tlin hmain a fapa dam lo va, tawngtai turin min rawn ko ta. Ka kal lam chu inti thei tawh tak a ni a, tawngtai ngheng mai ang a ka ti tawh mai a. Ka kal a, tichuan Isua hmingin ka tawngtai ta a, Pathianin a ti dam a, ka lawm hle mai a. Zaina ka rawn sawi lan duh a chu, nun thuh ruk kan nei a, chu nun thuh ruk chu Keinin kan tih lan theih a ni lo. Ka nun a ni tih rinna kan vawn tlatna a hunah Lalpan a rawn ti lang mai. Lalpa vawiin rawh se. Tah chuan Lalpan ropui a rawn hlawh mai. Maw, Lalpan ropui a hlawh mai a ni. Zaninah hian hei hi kan nuna kan tih lan ai mah hian amah hi kan nun a ni tih ring tawp ila ama'n a ti lang mai. Amah a lan hun apiangah ropuiin kan lang mai dawn tih Pathian thu hi min kawhhmuh a ni. Eng nun hi nge kan nei tih hi kan chian pawimawh lai ber a ni a, chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah chian pawimawh tak chu a ni. Chuvang chuan kan nunah hian hei piangthar si an duh loh zawng lo thleng a, a na em em mai, chau em em mai, thihna an tawh a, tuar thiam hlei thei miah lo. Tho leh nun ka nei a ni. Tho leh nun hi kan nu a ni tawh a ni. Ka nu tho leh nun nei tawh reng reng hi chuan tho leh nun hian engtin a ngam a ni, a hneh a ni tih hi an hre chiang tawh a. An chhungte pawh hi lo boral mah se Lalpana a fapa hnenah tho leh nun a pe tawh. Lalpa hre mah se engvang nge kan thil tih ang a ni lo tih hi an chiang tlat. Heni chu kan thil tih ang te te hi kan nun emaw kan ti a, kan thil tih ang kan fel chin chin ang hian nun min pe lo, kan inpek chin chin ang hian min pe lo, a inpe lo ber leh thil tih nei lo ber atan pawh tho leh nun hi Lalpan min pe zawk a ni. Chu chu kan chian hmasak phawt a pawimawh a. Thil tih a hmasa lo, nun min pe hmasa. Thil tih ang ni lovin, kan inpek ang ni lovin, a inpe lo ber. Ka sawi fiah leh lawk dawn. Harsatna intawk a, Pathian a che ve duh lo va, ka inpe lo em mai, a tan ka tangkai lo em mai ti. I tangkai ang tawk zela Isua hi lo kal a ni lo va, i tangkai lo em avangin i tana tangkai ber ni turin tho leh nun hi pe ta zawk se a ni. Chu chu zaninah hei kan hriatfiah pawimawh hle mai a, kan tangkai dana zira nun min pe tur ni ta sela, hrisel lo hi chu in nun a pan hle dawn tihna a ni. A hrisel deuh deuh nun hi a chhah dawn a, keini aia khawvel tana mi tangkai Red Cross te indona hmunah ral ramah an kal a, Kristian ni lo te pawh an kal a sen, an tam lutuk, midang tan Hindu ho pawh an inpe nasa lutuk, kan inpek vanga nun min pe ni lova, zaninah hian unaute aw, a inpe lo ber atan na thawk lova, Pathian pawh ngaihsak lo, thiam chan tir tur ring zawk a rinna chu ama felna a ruat a ni, Hallelujah! Chu nun chu kan nun atan min pe, chu nun hmang chuan thil kan lo ti ta zawk a ni. Chu tho leh nun Krista hmang chuan thil kan lo ti a, mahni thahnem ngaihna in thil pawh kan ti mai mai tawh lo. Tho leh nun hi min a neih dik tak chuan khawi atang nge ka tih tih hi a inngaihtuah a, a thil tih tam leh tam loh lam pawh a ngaihtuah lo va, khawi atang nge ka tih, Lalpa atangin ka ti em a ti thin a ni. Tawngmawi lo ni lo sela, tlem te a lo ti thei a nih pawhin Lalpa atang a tih chuan malsawmin a awm thin. Lalpa vang emaw se, tama tak a tih pawhin Lalpa atang a nih loh chuan vanram kalna a tling chuang lo. Chuvang chuan zan inah hei hi kan ngaihtuah chin a pawimawh hle mai a. I lo bawlhhlawh deuh a, i lo tenawm deuh avang khan nangma lam in en lo la. A bawlhhlawh leh a tenawm ber tan thianghlim famkim hi Lalpan kan nun atan, kan thianghlimna atan min pe ta zawk a ni. Chuvang chuan zan inah chu nun chu ka nun a ni tih hi kan hriatfiah pawimawh hle mai a, chu tho leh nuna chu ka nun a ni. Thangtea chu ngam alawm. Hei tunah pawh hritlangin min bei alawm, mi hlau bik lo. Mahse, hritlangin a ngam lo hi ka kawl ve tlat tih hi ka hria, Lalpa kher mawh se. Khati mai te khan kei chu min ngam mahse, tho leh nun ka nun atana min pek, ka chatuan nunna tun atanga chatuan thlenga ka nunna tur hi chu engmahin a ngam lo. Chuvang chuan. Tia tih kha Paula'n engkim kan ta ni, thihna pawh, nunna pawh a ti. Kan ta ti alawm, a ta kan ni lo. Thihna hi kan ta a ni, a ta kan ni lo. Thenkhat chu thihna te hian min ta ngawih ngawih, min met ngawih ngawih mai a ni. Hei, min lo hrethiam lawk ula, ka wallet hi a ta ka ni lova ka ta a ni, ka thuhnuai a awm a ni. Ka ta hian ka chungah thu a nei lo. Thihna hi kan ta, Isua zarah a chungah hnehtuah Lalpawn min dah tawh a ni. Lalpa hre rawh se, thihna hi kan ta, harsatna pawh ka ta, a ta ka ni lo. Vanduaina pawh hi ka ta, Ka tawh ve tur chu a ni a, mahse vanduaina ta erawh chu ka ni lo. Vanduaina pawh hi ka ta, ka kut a awm, ka thuhnuai a awm vek an ni. Tho leh Krista zara. Chuvang chuan zaninah hian hei kan ngaihtuah pawimawh, Kristian harsatna ta nge i nih? Harsatna neitu. Harsatna ta a neitu, harsatna ina a neih nge ni, harsatna neitu a zawk. Buaina in a neih nge, buaina chunga thu neitu a zawk i nih kha. Hallelujah, Pathian fak in awm rawh se. Buaina hi mi tawh zat kan tawk, mahse buaina ta kan ni lova, buaina chunga thu neitu kan nei a, kan ta a lo ni ta zawk a ni. Chu nun chu tho leh Krista zarah Lalpan kan nun atan min han pe ta a nia. Chava chu min en su tih tur ni tawh lo, min en ro. Kei mi zirtu ni ro. Kei pawh Krista zuitu ka ni. A, a sap tawngin kei mi zuitu ni ro, kei pawh Krista zirtu ka ni. Maw, kei mi zirtu tih kha follower a nia, kei mi zuitu ni ro a ti a. Chuvang chuan Paula chuan engtinge tih kha kei hi mi en su a ti lo a ni. Eng nun nge ka neih tih hi thihna hmunah min rawn en ang che. Harsatna hmunah min rawn en ang che. Tuarna hmunah min rawn bih ang che. A ngam lo nun hi he mi bawlhhlawh pa hian engah mah ka ngaih loh hian a lo nei reng a ni. I la ti ang, ti ngam rawh. Lalpa vak i ram rawh se. Min ngaisang lo mah la, min ngaisangin min dah sang viau lo mah la, Tuarna ka tawhna hmunah tunge ka nih hi min rawn en la, thihna kan tawhna hmunah thihna i a ngam lo, thlan thim neh tu ka nei a hi la hmu ngei ang. Hallelujah Lalpa fak ram rawh se. Chu nun ngei chu zaninah hian ka nun a ni. Kohhran hote ni ti teh ang u. Chutiang anga kan tih zel chuan khawvel hi kan hneh dawn, khawvel hi kan ngam dawn. Chuvang chuan retheihna in a ngam loh, malsawmna pawhin a ngam loh, nu leh pa kan va mamawh tak em? Nu leh pa tam tak chu an retheiin Lalpa'n a va, malsawm an nunin Lalpa'n theihnghilh leh a, malsawmna pawhin a ngam loh. Tho leh nun zawk hi kan nun a ni. Retheihna leh harsatna leh sawichhiatna leh fakna pawhin a ngam loh. Krista hi kan nun a ni. Tam tak hi chu min an fak deuh chuan an duh tawk a, an fak a khan nun emaw an ti tlat mai, an hlim em em mai. Keini chu min fak hian kan hlim hran tawh lo. An fak a hi keini kan ni lo, Isua a ni tih kan hre tawh. Lalpa fak ram rawh se. Keimahni min fak avanga hlimna pawh hi a tlem tulh tulh a ni. Mi an fak viau, an fak avanga la hlim em em mai chu inngaihtuah chian deuh chu a ngai a ni. Anmahni aia ropui zawk nun hi an kawl a ni tih hi an la man tawk lo a ni maithei. Chuvang chuan zan inah hian a pawimawh lai ber chu tho leh nun hi ka nun a ni. Tho leh Krista hi zainah hian ka nun a ni tih hi kan chian a va pawimawh tak em. Chu nuna chu Bible in min kawhhmuh a, a thihna anpuia kan inzawm tawh si chuan A thawh leh nan pui pawhin ka inzawm bawk ang, a ti a. Chuvang chuan Zainah hian chu tho leh nun Krista chu Isua thawh lehna khan min lo zawm a. Tin nge tih kha Efesi bung hnih chang rukah, Chutichuan Krista Isua chuan ama rual veka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thuttir ta. Nakinah thawh leh ngawr ngawr tum tuna thawh lehna la hre chiang lo hi kan tam. Thlarauva tho leh nuna a kaihthawhna changtute ngei hi van taksain Lalpan min kaitho dawn. Lalpa fel mahse chang ve lo zawng chu engtin nge in awm dawn? An hre lo. A duh duh a ti tawh mai dawn cheu a ni. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah chin a pawimawh hle mai a. Engtin nge tih thupuanah khan thawh lehna hmasa a tel te chu an eng a thaw le. Thih nih le chuan an chungah thu a nei dawn si lo. Lalpa hrem rawh se. Thih khatna chu enge taksa thihna? Thih nihna chu enge? Meidil chatuan hremhmun thihna a ni. Thawh lehna hmasa chu enge? Isua ruala a thawh leh ruala AD 33 a an nuna thu ruk a kaih thawh leh te hi a ni. Lalpa hrem rawh se. Chumi ngei te chu thih nihna hian kan chungah thu a nei tawh dawn lo. Thawh lehna hmasa a tel te chuan eng a thaw leh a ti a ni. Nakinah chuan van taksain Thaw lehna famkimin Lalpawn min kai tho tawh dawn a, chuvang chuan tunah hian rinna in chu chu kan lo ṭawm ve. Thlarauva thaw lehna chu rinna in kan lo ṭawm ve a, Krista ruala min kaih thawhna chu. Chuvang chuan zan inah hei hi ka en ṭhin, team pawh kan intehna ber tur chu inhriatthiam tlan hi a ni lo. Tisa zawna Setana lam changa inhriatthiam tlan te hi kei ka ngaihzawng tak a ni a. Speaker chu a hritlang a, a bet ngawt ang a, min rawn tih hian ka ngei. A hritlang a mahse hritlangin a ngam loh nun nei a nia, a ni chu min tih hian ka lawm. Nang ve tawngmawi lo ni lo se la. Khawchhak lamah khian hnam pakhat Mizo hnahthlak zinga mi tho min ka sawi lovang a, chutiang ho chuan dam loh chuan a ti kan thianpa Uangpuia'n E khai i ziawm tawh lawm le ti hian duh lo reng reng a ti. An haw lutuk a ti e kha i dam tawh khawp alawm tih hi chu e an haw lutuk a ti chu ai chuan e i lo va na em em ve an ti la nia ka thi dawn a ni hi an ti a an lawm em em a ni ti. Setana lam tang ka ti mai a maw inkhawngaih diak diak te Setana lam tang a nia. E enteh A dam lo bawk a testimony ro a nei ropui ngawt ang a, min han tih te hian a hlimawm. Lalpa ropui nan ni se. Hei tunah chuan revival ah kum engemaw zat ka awm leh tawh a, min chawlh tir zawk lai khan Hming ka sawi lo vang a, kan vengnu pakhat chuan zingah hian kan inhmu a, Thangte kan lo tawngtai pui che asin, te enga ti nge? a ti a, E, mi pakhat pawh revival speaker atan an la lo va, a rilru na lutuk a rangva mualah zu a in leh a, Thangte pawh hi a lo tih leh palh tak lovin kan ti a, a ti a. Chutiang mai mai nun ka nei lo, tho leh nun ka nei. Hallelujah, Pathian fakin awm rawh se. Tih hi ka rilru a ka chhanna chu a ni. Chutiang ang mai mai rilru nat avanga beidawng nun hi ka nei lo. Ka beidawn lai pawha beidawnna zawnga zawng ngama thawh leh santu nun hi ka nun atan Lalpan min pe. Chutiang nun chu ka nei zawk a ni. Min tih hian kei chu ka lawm zawk. Chuvang chuan team ten hritlan pawh hian e khai ka nuam lo an ti e in a ngawt anga ka ti ngai lo. I nun neih hman hun tak a ni ka ti mai. Tlema zawi deuh hi chuan min zui rei peih bawk lo va. Chuvang chuan i nun neih hman hun lai tak a nih chu. I nun neih kha hmang ta che tih hi kan inzirtirna a ni. Tlema tawng mawi lo ni lo sela rilru tuai deuh tan chuan kan ti mai maw kal chi vak pawh a ni lo. Speaker hian khawngaihna a nei miah lo a ni hi min ti mai ang. Keiin ka khawngaih ai chuan Lalpan a khawngaihna hian thil a ti thei zawk. Pathian min khawngaihna chu thil a ti thei em alawm. Hritlangin a ngam loh nun hi min pe a, min khawngaih a, chu nun chu min pe zawk alawm. Lalpa kan rawh se. Chumi khawngaihna chuan a ni ka team te pawhin ka khawngaih ni. Thil dangah an ti sa, hrethiam diak diak ila ka ti lo. Ani pawhin min hrethiam diak diak se, min duat diak diak se ka ti lo. A duat pawhin ka induat diak diak lo. Hetiang ang chu ti mai ang, hmeichhe hmeichhe rilru, Lal Isua hi mipa a nia, hmeichhia a ni lo ti teh. Ah, Bible-ah reng reng hian mo kan nia kohhran ho. Korinth thawn nih bung 11 ah chang nia Pathian thik ngai a ni ka thik cheu ni. Chutichuan Krista hnenah nula thianghlim anga ka pek theihna tur cheu pasal pakhat ka hual sak cheu a ti a. Nula thianghlim chu kohhran ho kan ni a, mo kha pasal chu Krista a ni a. Chuvang chuan Isua hi hmeichhia a ni lo. Isua neitu hi chu hmeichhia pawh hian rilru missionary ah pawh hian e mipa aia a seh hel hel hi a ni tlat mai ni. Tho leh nun neitu hi chu an nun hi a seh hel tlat mai ni. Chuvang chuan he thangte hi chu ka nun hi a thil sak a tawn thei lova, ka nun hi a nem em em a mahse Tho leh nun hi chu a sehel. Thlan pawh a tawn tlang mai, Kraws pawh a tawn tlang mai, engkim a ngam tu an phum hneh lova kha ni. Lalpa kan rawh se. An phum alawm, tho leh tawh lo turin phum an tum alawm, mahse an phumna ngei kha tho leh sam ta a ni. Chu nun chu nang thalai hnenah hian a pe che a, beidawng suh. Beidawnna in a ngam loh nun hi ka nei a ni ti ila i hma a eng zel ang. Lalpa kan rawh se. I hma a eng zel dawn, tho leh nun hian thlan thim chu a ngam tawh a, eng a rawn thlen tawh. Lalpa kan rawh se. Eng a rawn thlen tawh chuvang chuan zaninah chu nun chu ka nun a ni tih hi lo ngaihtuah chiang la. Inchhungkua a lo thim a nih pawhin inchhungkua thim ngam a ti engtu Thihna leh thlan thim hnehtu khan in chhungkaw thim zawng zawng pawh hi Kraws ah a hneh a, a thawh leh san tawh. Engmah ngam loh a nei lo. Engkim a hneh famkim a, a ngam famkim a ni. Chuvang chuan Paula chuan Korinth ho hnenah, Aw thihna, khawiah ngei tur chu? Aw thlan khaw ngei hnehna chu thihna tur chu sual thil tih theihna a ni. Nimahsela, Kan Lalpa Isua Krista avangin hnehna chu Lalpan min lo pe ta a ni. Chuvang chuan zan inah hian thihna tur zawng zawng kha eisawn a ngam tawh. Chu nun chu kan nun a ni. I thi leh dawn lo mi thi dawn e. Mahse, a tawpah hnehna famkim chung turin thihna hi hmelma hnuhnung ber a ni a. Taksa thihna hmangin thak Thihna hi kan bei let ve anga kan thawh leh san dawn a ni. Lalpa kan rawh se. Chuvang tak chuan thihna ngei pawh a thi ve tawh ang tia period mawi hlai nasa ang khan kan taksa thihna ngei pawh hi last fight a ni. A tawp ber a inbei na nunung ber ni turin i taksa i thlan a la hruai lut anga i thawh leh san anga thihna hi an la zak dawn. Lalpa kan rawh se. Thihna an zak a ni tih hre ve lo lei an lo tap anga Nang erawh chu chumi chu i thawh leh san thung dawn a ni. Lalpa hre mawh se, chu nun thar zainah hian kan zavai a nun a ni zawk tih hi kan rilru a lo awm sela, a ngam harsatna leh mang an naina a ngam a hneh theih i nuna harsatna leh buaina thil ti thei zawk an tlanchhin kha Kraws-a hneh tawh a, i nunah chung zawng zawnga thil ti thei nun tho leh chu Lalpan a pe tawh che a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.